suwe kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung Phumruk le pangana ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte chutia ni enga mozat an kaltak luk luk a chuan triau lui pipo an thleng vele tareng maya chulai chu an chhun peldona an tui halte anan tire nuwa anan sil thandai le te te a kal an tran le ta a leimoi po a thlamawng hle a tlangwala po vunga te thian ho chu an lian hlomin huthangala alo pate chhejok sok lo bok nen chung ho ba ka hrum zial tlangwal pangangot an la tel ve bok nen thlamon pui tham zet song an ni hlom bok e kho chunga ria an du wang chuan an man mo ta dewa kho thim ma de hian khwa an lut ta shama poi khwa ni in an ma ni ron ko tu te chu an tlang klove thung to hlea ma se vong te chu engkim shave vek an ni wang chuan boina le har sat nai ro an nei ha ulo hadam tak chuan zan an riaka atuk zinga an thlenin thewa chuan tuk thuan barin rang takin an kal chuak le tangala chumini chuan an man mo to hlea khotlo lo zong kalin an nai theyang ber chuan an kal ta zung zunga khothim nu reta chuan ral buan khwa an chuang kai ta hiara kot chua po chol khomong to lo chuan thlen hlan an ngak lel to bok nen kho chung chu an dai lut ta hala no pang zanria bar khampon to turte in au khom mek te chuan chutia mi khwal lusein i om tak roning zui thlo thlo ta chu lawin an mani in chung lama chuan an tlan lup sap sap hloma in chunga patlin om ho ten chutiang thu an thiat chuan luka an ron chuak hloma chiang lo roi hian thla eng noi tang chuan an lo mu hloma ma se an nung dol tu rum zial ho an mu ta ka chuan tlemin an ngai a tha hoi hlom mai an ron nai deu ta ka chuan leimoi te ho an ni ti an hriat chuan rang takin an lo bengal bor bor hloma a then te phei chuan an lal panu leimoi chu an ngai an zui ngal du mai lal in an thlen ma de chuan chanchin lo va hil cha ka lo va thleng ma sapol po anom nok mai lal chung ko po an ri sung sunga chutia leimoi te an ron thlen chuan khwa akhat ngal der mai lal pa luka chuan lal chung ko po an ron ding chuak ve far to a an ni ho lo thleng chu lo lomin an lo re teng tung mai in chung lama chuan in zui lutin an mani ron zui tu ho palian chet chet chu an mudu in patling le nuting te po an ron pung khom na sangai mai leimoi chuan an thuam phurte a nga vele khumlam chu rang takin apan ngal rok roka anu ser cheto tak mai le chaw tak mai ama ngak lele ngai ema lo mobile mai mu chuan amit tu chu dan ro lovin afar ngal zong sungin orol han chua me uzong in thlar om thil ani wang chuan ain nit lop lop mai anu asen te ta tanga ke theidama dom thin tu chu tuna me chuan thina kot votin aman me ka ni ti chu amotun ta chuan hairol hek lo le abana vonin abiang te chu achul heu hewa kanu mindem lo sham ro min mamo ve huna ibula kom lo hi min ngai da mangche oti in abiang le anu biang te chu asik tir le ri thina anu chuan otham thiak hian chemte kawa han ngai thin tak che em ti in chavem tai tia local ve em ti in azot ngala leimoi chuan o kal ve e a thian te le apate ten min ron zui bok ti pa chuan tai te lo lut ve te han ti chuan vunga po churang takin aron lut ve ngal thoya api chu ahan en chian chuan tha chuak le turin abei sengam hau pik lo ama akum alo tam ve to bok nen alo chaklo em atin ani
api le pute khan an duat thin zia te kha angai tu chuak zut zuta angai tha lu ani ti in ain thiam lo kher mai ani na taka chuan miten fasha lu sei son tia andiriam lo chan te kha api le pute wang chawni ti po tuna chuan a hre chuakin angai tu a hian alongai tu ngai lo zia po ain hre chuak chawni mase mangai le ta te po atilang man to don lo zong ani e api po chuan vunga chu loban ve trok trokin taite ka mule chu ka van lo em ka ngai thin te che sin a han ti vong funga ino pan lai te ka kamit thla hian a cham rang thin sin tuna zong hadam takin ka chol ve thei tawang itet lai ipunen kan ni puina sajia thin che kha ko kir thei ni se ka van ti thin tak em ati ke kewa thil zol kholama thung chuan avungan khol thanga avor nek mai kha an soi zuina samaya then khatin khatia poi thum zia lo wanga mani ru se pui han keu chia mai chu an dem na sa hlea a thenin khol thanga han ti dan em kha vunga tan chuan anun nam a mu si chak ema vunga khan ati om tak ati chiani ti tok la bolo an bo rok chu an be sei ain alian chho veng maya tlangwal ho mai ba ka patling te po chuan an soi sep zel mai ama khol thang ala rin ain asil ong re viang mai bok nen thok lam a boi riawa anak ro atliak nwal bok nen chu chuan a ko chung lam a khoi poi telem ni do ni ti in an ril ru lu tu berle an ti ber po an hial reng mai an bol pu in athiamang tok chuan en kol rengin ma ero ason chak em shan lova apala lal khon bol ni in chu wanga in lek riau kha ni reng ani chutiang taka vungan alo keu chiam mai chu apa po chuan alung oi pui hlei the meu lo ni nei thum aliam le meu chuan lalina hial po an soi chuak ta tat mai le khol thanga pa chongkunga chuan zanria bar kham an lal in aloi le chuan an kim thep thop tak nuwa chuan khaile hei in hriat vek nu zong ani nge yanga khatiang te hrepa poi ngum khak thlawang hawa khol thanga ne sa ti chiang ren a han choluya chin tok nei haulowa a han keu hi chu kei ka thina dam thei haulo mai ka ti in ain so sa ta kuk maya puka lian ero along oi fana upadang te chuan e khai khola pa zangai te khai ni e thil hi abob lokalak phei chuan in huat na te hi olzate ni thina in pha niam thei te hi angai ve bokania mani thiam na nge ya te hian hanin pha niam theila in rem na thazok te po hi a ngai an lo ti ve sap lama mases chu mitlaya anjan ria kil borvel lai chuan khol thanga chu azol de uriam maya chu wang chuan apa po a in sum hlei thei ta bik lo ni ber mai chutia mani fa te tiluina chu choka thi chong te mewa keu chu ngoi bo pui thei in hlom me wang chu mo ke jong in hetiang te sepa in ngai dep hi ka pom jam thei ta hau lo mai ka ti a han ti chuan poka pina chuan lo do reng thei ta bi khek lo le e khai chutin ti mo ka tu pa hian chuti ngotin mi aponga puin a chongai hau lo sin adi ka dok thulo hian pongtong chim thal bekang puang ngot lo tur lalupa me phejogin thili chik ta kha bi fia thin tur ani ngai alo ti chuan e khai chutin itupa chu I chuang ve ri mo itupa hi thil ti sual thei lo le dikberin ingai ni mo ngoi te thang khat lian zet chau in che ve thei dewa ke ta kam hot in he khu hi ka thu ti ri om parana min han tong khum khang lan chu ni le ti tak e ma zong nanga tupa thang chu de hi tu hriat pui nge ni le mi zaleng hriat pui po ni lova khotlang mi za phur ni do wang le ka thang chu min ho in ni lom ni ka ngai san zong po van hlek su ti in a tong khur ta dar tar mai upa dang te la anin rol thangam to hau lo lalpa chuan e khai chutiang zong chuan thu ilo ram te u khai khol thanga po
eng em atibik long chu mo ni e mani nam pui ba ka tual khataleng za chu indim doi deuh te po a thanga ye ma se tui bo nu zong ru le ngai na om hek su rem thu lam hoi zong in iti zok te umiang a han ti chuan upa chung ku nga chu a han ding chuak loin a thae vai khat po he khotana thalo tur hian eng thil nge kalo ti to ni mani thiam lo chunga po in pha hiam hne ka min la sakhi thing chung lon zok ma chu nia min tha thiam te dal pa zanin zek zong kapuak ke fai riau mai ka ti ni e avunga punen zong hrui khat vuan chi zia kan ni hau lo mai ka ti hetia ro khat rel dun le tur chuan ke zong in katlin ta hau lo mai nang ikian lo vek chuan ke ka kiange han ti tak me wa chuan poka plina chuan oho ho chuti tak chuan ni mo kan chunga ril ru ilo putle niang miang mani tuklo te erwanga ram chang zonga namang zonga inti hial hi karat hiam pa hau lo mai ka ti kan saka reng in hena ril khel zel angai ka hre hau lo mai ka ti itel lo po hian mitam takin thang an lo chho fo to sin ni e keini nam chom tan zong khon bol ni kanin me ve lo ve chutiang ani zongin ke jok hian ka khon bol ni na ka hlip na nge min lo hre thiam sam teu khai ti in a tho ta vuta midang chuan tongkam alo che ngam om hek to lo le lalpa me poin thel gaina hre to bi khau lo mai puka pina chuak tur po chu an thil liam ve tangota chutiang taka nam chom anina mu sakrang tu chu engte wal nge mon ni chule ti in a ha changa thel bap tamai an in a thlen chuan an nu chuan oho ho zanin chu engti zianga ni ilo wa ho ma ve mo alo ti chuan tuibur hman pikpot pa chuan nam chom hian khon bol ni kain me ve lo ve tuna chuan nam chom khotwal mi pa ngai ka ni to e chong khu ma te ho nam tha an omolom ati bung ta hut mai awa han poi tak em o vunga te lozin chuak man kher chuni ti in tap kil lam a thlek veng mai pichhun boy chuan englam thu chin mo cover thiam lo ve han ti chuan kan khol thanga pa khan janin za chu kan lalpa ma me vungan afapa akeu chung changa min tham lawin thiam lo min chanti riau maya athang chhotela kutling lo ang tho thangin zuk khan chhuwa do mole ka thina wawni set mai toima zok kanin no do lo chuan khon bol ni dun adu lo thu achak chuak pep maya kan lalpa la in kan tupa athiam lo deuh ti po ka hai hau lo chuwang chuan ka khon bol ni na ka hlip ta ni kha a han ti chuan atu te ho po chuan an pu thu soi chu hria in an ron kal khom sapa eng po ni se ke ni po kan lo thiam lo te po ni anga nang ni ho po hian khotlanga nunan chin tok po in lo thiam lo te po ni mana thate te khan bom hlom teu khai a han ti chuan an kian san le ta sap loma do ruma te palai tir po kha an lo ho ve to a pu do rum ina chuan ron thlen hlolin pu threwa chuan hey mani in lampo pan ma salvin kan ron lut ngal zat ani hi chanchin in long ai ven rek om siat in kan ron tlang roi ni hi mo an ti chuan pu do rum le chung te chuan an lo ngai sak ngal thoya do thlenga han thuin pu threwa chuan ole kan han kalna chu kan tlong ang rang viwa ma se tuna thut chuan thu han po cha mai an har sat ve ri dewa min lo dong song thain an kama thalle a rem lo tur thu kan nei san lo ve in rem chan huna lo leng le ta ula a hun le ding te po kan ruat ve niang chu man le mol te po kan soi ve tura ngai la ti in min thla ni chu han ti chuan pu do ru ma chuan e khai avalom om ve o in ngal tha ha bok nen rem thu inon hon thei chu aro puya khonge ka zu thlum ber kha han hun teu khaya han ti chuan nu ber chu rang taka chenghal vatin zubel chu ron hung chuak thoya an pathum chuan a han khon tlang ta nuam an ti in an palai te po chuan thulom om lam hon chu
nuam an ti ve hle ani taka beidong tak le hei hil taka plai na tho hi thil nuam ani hau lo thina ani chuan kal le hun tur te po kan la in zai le zel do ne ti in zandia bar hun zen zo na chuan an trin ve thei ta shama puka plia jing tho po chu thofu te chiam lo ani nga yang tap ko ma atukun ran mai pichun boy chuan khonge mo tap ma taka I thut ngoi vung rang chu ni imong mir ingai thlaim ni a han ti chuan puka pina po aron ni ve huk ko ka a han ner de rut pa chuan ka ngai toilet po in kalung hi a oi hlei thei tat lo mai ka ti khati tak khan chongkung ata chung ko hian min lo era lo ni ti khare ching ta khop mai ro pui re langai de ti in atupa zolbuk la kai ro lo deu deng chona chu han kai thovin denga ipapui le ipu sel thanga vako la chuan ipadoru ma vako bokdon ya kapuin lo leng lok te u ati ti in ivasil don ya han ti chuan denga chu rang takin atlan chuk ngalwata re vak lawa chuan lai oratele sel thru ma te po chu anon lut thoya anu loka doru ma po chu chem phong sui lok lo lai chu ron kengin aron lut ve boka engene tak kapakap avapoi mo om ve aron tinghal lunga puka pachuan e khai poimo anem mayang chu lo thu phot te wa han ti chuan sum hun bang heng chuan an thu ve ta puka plina chuan ni zan chu kan lal in ti akal tlong me lo dewa vungan khol thanga alo keu na deuh nga ni do ni khalai thu la kha hriat chian ka du in alo mu ve te in om melem ka ti deuh a han ti chuan doruma chuan keman ka mu chiang hle a zolbuka khan ko om ve nge chuwang chuan a eng lai ber khange an ye hriat du ni lo ti dam thluamin puka plina chuan an thubul bal takha ka hre du ni a han ti chuan doruma chuan kan soinge kulai po om reng thona in atan soyan dom lo de palange han ti chuan an beng an lo do thapa a han soi chunjom halin khati an ni ho zolbuk ron loi kha ti khochang vorin kan hlim dar viawa leng an ron hota kha chuan khwal thanga khan khwal buan arot deuh tlat maya walu pain lu sei an di lo ba ka khwal karla ron kal chawan ya ibon lo mai ngo ti po in arot luingut mai boxi poi ngum kha kho chu engwanga chanriam nge mo in ni chu ni ti in a ang tun maya chutia anu nam musita ka aron cham chu angai thei ta lo deuh bok nen wang khan chu ti taka in bol isak te chuan an aya ka lo dinge atita mai sia khwal thanga chuan nang ka te hlei nem che ati deuh tum maya ma se poi dul kha khau kha ka bon du han ti chuan wanga chu ron pen chuakin lo chuak role chu tiang taka kanu nam I mu si chuan an ai o in ka lo ding chuake atita ka chuan khwal thanga po alo chuak ve ta nge ya wang khan dim doi na le la thlem na om hau lovin a vorta ni khamo han ti chuan midang chu an lo bungat ngata pichhun boi me po chuan khwal thang la hi tai te ron pem tir tang to reng khan a chung tlak reng ti po kan hai hau lo alo ti chuak ve hiala ma se po ka pri chuan mi pa kanin mukhoma lo ngoi mai te lo ti thoin pichhun boi po chu angoi ve le ta da ya han trong chun zamin poka plina chuan ni zan lalina chongkung a trong chuak chiam baya wunga dem hlein khwal thanga du lo chung bon lu yanga a chuak kha karing chia lo de bok nen kanin khak na hle a nam that chuangin min noi chia hle a wunga thang chua po tu hriat pui lo ma ni du thua thang chua in chal wenga tin a cham chuak hiala kan lalpa poin chongkunga chan pa devin min thel nge chuta hetiang chuan rorel tlang tura khon bol ni tlan reng chu adu lo thu soin tu emozok zok kan tel lo angaya ti chuak ta hiala chuta kathinin atur ta bik lova keni chungin he khotana kan thil ti reng min hriat sak du lo hi kala na ve de bok nen
khon bol kan ina kai nuk dok tamai ni a han ti chuan an ngoi thap mai pu sel thanga chu ron tong chuak ve in min lo hre thiamula ke jong kholun kan ni lo bok nen tun ma chan chin ero ka hre ve hleilo ma se he thang khat lian jet kan lo om ve taringa kan hriat ve china hian he khotan hen nang ni chung kwale do rum aba kha tho hlok an om kala hre hau lo chu tiang kong zonga thu an vai ni chuan ka hriat thiam zong ne bi khau lo mai lo ti ve boka do rum po chuan e khai chu tianga kan fa te thang chua po enga ma ngai lo tu chu kan lalpa chuan atan zo kamo ti in a chek tlak tlak mai kan fa te ho chu ron ho phot te se chu tiang taka ke ni min ma mo lo tu ni chuan a thalom ati bung ngut ngut to mai eng thuma po cha thei ri than lo chuan anin so satuk pum chu ni taringot maya mong kai khwa vunga ten an chua sani khan ngur sang mi tui far po kha ton ling re chingi po khan an hai hau lova ma se an hai der thiam hle mai an thing phur tur te chu an fom zung zunga chon hu herboya chuan an ho ve ta shama in an thlen chuan toninga kolzal han bang tha chuan vunga thil phone pe kha a re chuak thuta eng thil tak chu ni moti in a han lek vat vata chuta kom cha lam enga chuan a phei puya chuta chuan a han phelta meng kok mai thile dar an lo phone hi lo ni a eng ti zia hetiang thilte han ti nge mo chu ni le ti in angai to chun zom wang wanga mak ati nge mai hetiang thil lu tukte in pek ngot chi po vani su chu lo renga eng wanga pengot nge an ni ti chu angai to an lom thu soina ti donela hetiang em chu adik box si lo sepui enga mozat aman hial om sina ti in angai to na kal thui kher mai thian satli ngot zong ani lo top te chu a re chiang ta hlea an ril rula a thain an rit tlak em mai bok nen an ni khatlemin han zui tam deuila chuan ke point sapo kala ven dol nga yang ti in angai to kai zela ngur sangin an hian hanin pum khat phot mai sela kan la in zui fo nga yang ti in angai to tara orawa ngur sangi te po chuan an kot kaya an thing phur chu an keu thaka ril le taksa phurna nei hau lo chuan in chung lama chuan han luta upa hotele apa te an lo in kom tui hle lama an ni ho chian vunga adu ziale eng po huama mi pui po za zo lo kapa vunga af ko chot te kha an mu ve vek bok nen a hriat lowa po an lo soi thoi nul renga chuta lalpa ber chuan chemte vunga te chu an ho time ni a han ti chuan mit meng dul re ron pen phein o ani khamo ti in ro chang ve a upa khuang lai chuan chemte vunga meu kha zong pasal tha nun zedik tak pu ni mel riang mai khamo kan khomak patan po a yei om lo veu khamale a lo ti ve doin chu tong kam chuan alungai mel dul riang mai po chu aron kap eng ve devin nui mel po chong chuan aron hoin anui ve sen sena anui mel moi ru top tak mai chu upaho kho pa puan ven suya thu o el ho po chuan an en kham thei meu lo chu ni em le nam te chu a han da fel nu chuan a hanin toy fai zong zonga chutia identify a kho bil mai le no war sia mai te chu en ni anga lang hre si ma se muchak box si chuan an mi chu an khap zoin an thleton sek mai renga chuta khungpui lama chuan lutin ain thuam felta eta tlailam ni tla tu chu an lei ka pui atang chuan thirin ngui ruai hian a hria an khota chu hluiru phian amuzo vek to mai vonga tel lo chuan anun aruakin engma hian moina anei lovin hlutna reng anei lo hian a hra hiala mai chutiang te kha atana mi poimo chuan entika tak palai ron ti rang moti chu tumte thlirin a thliran ngot tamaile vonga te po jing lama chuan an thian hole apate huthang ho chuan an leng chuak ve hloma tu po mai chuan an muduin an palian tlang hlombok nen
an eplam ni achak om lo hle in an ring hloma chutiang taka thian ho in kop khai thasi chu chuti mai ne lak mai chi an ilwang ti po thil chiang sa ni e ni zanlama khan vungate kholama zukkal ho khan tlangwal ten buan an tumpua vungan alo chan zia tele an aya din zia te chu hi pin an soiloma kha tlangwal phe kha chu adin hun po a thaviao lo mai the ni ti hialin an soi choka chung thil te wang chuan an ni poi nam te po chuan lu sei te po hian an tong pong hot ngot lo ti te chu an the chiang len an ni zui tur poi mi tam takin kal an tum thu te chu mak an ti in an ni poi kho te chuan an ron kal sai hle tura an ngaya mase chutiang ani hau lovin atul phot chuan an ron kal sai hau lo ti an hria te phei chuan pathen khat te phei chuan ke ni zok hi kan thiam lo zok em ni thoni kan lo mel ma en ngot zok te hi ani mai lo mo ti in an soi ve na salom le a vunga chu an lo ngai nain an khotan ral tam tak that to in an tan thei top alo chho to na te chu an thei ngil hau lo an lal to pa ani bok nen an tlang tlain tu po mai chuan an kom nel em vek maya nula mel fel tak tak le leitling tak tak tela an ku tul mai bok nen lu se tong han sep zuin an mile dar ta thina abik takin role le do phunga chuan fiam thu nen an chun zom zat zela keijong chil ngal mai ka du rum mai ka ti in an han mel zui ta thina an kal chan thengil thak chuan an lim phian mai tuk thuan bar lai chuan le moi chuan anu chu alat san phal me ulova nu hun nunga anu hun nunga tal chuan ngai sakna lan tir ve sam chu atum kher mai anu po chu le moi te an thlen china tang chuan anun po a thave deuh hiala anu fa chuan anin ko mel thina tun ma chan chin te po an soina sa thei le ni chutiani thumot an cham ta ka chuan rola te ho point nularim chu an na pui ber ani hot mai ma se amoi lo zong ra chuan an chedu bik lova an pi ber po chu rin ai takin ma asonin athadeu zel tura an be se lai chuan an thlena tanga ninga na chuan chhun wang lai tak mai chuan le moi chuan a chung ta chu mang ang tak chuan a ko ta chul mai a chung te po chu rang taka ron tlan khom tak takin thok an thlen ki meu chuan an nu ber chu a thok alo top der maya chutia an lal in atanga trap thom le lungai au thom alo thang ta siam chuan kho po chu rang takin afan chuak hal rang le a ramlama chuak ho chu rang takaron tlan khom ramlama chuak lo ho chu rang takaron tlan khom hal zung zung lamin in chunga chuan an khat lui reng mai chuti lai chon lalpa koi ma nga chu asilai banglai mi chu han pot dok zokin an le ka puya chon ron chuang chuakin ring taka anu thlana thu chamol molin mithi khu alo loi to apa khan lo mok ngai tur chuan a han awa chuta ring em in asilai chu a han met puak dur zuya chuti lai vek chuan lu ka chuan lalpa dar khuang chu ron zon chuakin an tumle ta vut mai bok nen chutia re fe an tum vut reng nu chuan tlangwal he chon dar khuang chu zonin kho chu an suar tuan le ta chutiang tak chuan an lal nu boral meu chu hai rula ni lo in chung lama leng velo hola chuan pona chuan an tor pui zele an laina zia chu an lan tir ni ti hriat nan an ji mur maya a thenin komchara ten thua a then in phen dai rim lai te thu le khoi arem chang laia thu an oma at tu te ma chu kaldar tum reng anam lo an lal nu fel zia te an lal nu in khotlang mangai zia chu an thin lung hian a hria chuwang chuan an thin lungin lal nu chun ui tak me wali pitar mani se khotlang tana athil ti to thrim chu an ril ruat chuan alo thar chu ta an lal nu chu an uin kum upalam ho phe chuan an mit tui an shu hlom mai lal nu ril rungi le mi chhe te po en san ngai lo tu chu atua mai po chuan an uin e ti chu an mele an chezia chuan alang reng mai
eng tin tak an uzia chu lantir zelang moti chu tu varsiat thiam pui phak ma ani silo a chan chu tun ma tanga lo hre to reng rengin lalnu fel zia tele tu mai po ang khat vekha abiak thin zia te an ngai na thin zia te chu upalam te phei chuan an thre chiang deuh deuh zelani ole kha zong kha tun tuma ta na kan ron da thei te chu ani le ta e